ole ngai thatu te invain chibai leve kule ka thon thu soi min lo ngai lut saka zantin alo la ngai thachin tu te mi engemo zat in lo mani ti ka shia in zawai chunga kalum ma lom thu ka shil chewa chu wangin tuna thon thu wang hi kalaron da chun som je langa akar laka ka man changin no pang endu zong movie recap te lo da ve zeu chin kalau tum don ania ma lai hian lai ram ro pui tak mai pakhata chuan play role pakhat dafodilai hi a oma dafodilai chu a mel that mai ba ka chuan a finga chuan a chung changa choi mai theimi a lo tur chu alian mai chu ani a kumsom pali chau lani ma si anu ai puin asang der to ni dafodilai chuan a mel thatna le alen na te chu a chuangin a in ti thepui chin he a thian kong ngei tak mai lal fa pavilion a phe chu no bang te chi a thang thei lo chi a lo ni ve reng bok nen dafodilai chuan a deu chu in chungkam sia nuam lo tak mai te alaka chuan a mang chuak fo thin ani ni khat pu dafodilai chu a thiam pavilion a chu kom turin lal in huana chuan avakala ama a chuan lal fa pavilion a chu a thu ni ti reng ma che han deu chu vele han chai nomna vel chu a chak ma wangin lal fa pavilion khonge om ti in a han awa lal fa pavilion a chuan dafodila awing chingwak vakher lo ti ima a ka thu ni ti isreng tho chi alo ti a dafodilai chuan nasataka lo nui lui vak pa chuan o animu kama chuma la itete mawang hian katan han mu mai chi a har sabe bokatin ni ti in alo changa lal fa pavilion a chuan dafodila kate ta wang hian min mu chitani ti ka hrialum chuan ilen mawang hian kongtin renga iro pui bertina ani big reng hleinem ti tak ma chuan fin lama ke hi min phak bek chuang mi alawania alo ti ve a lal fa pavilion a chuan a choi dik chia renga ama chu mi in chiar zawle lekhabu chitam tak chiar pe mai hi ani a lekhabu chiar a teima ke mawang chuan a hrian na a zawin a fing ma chuba ka chuan thil engkim chik taka ngai thua thin mi ani bokani dafodilai ero chuan chu alo ning thin ve thunga lal fa pavilion an lekhabu a han chiar changte chuan alo ti buai ve chen thina chu lal fa pavilion a po chuan aning thin hle ni dafodilai chuan lal fa pavilion an hena chuan lal fa pavilion lekhabu le buk mo englai po lekhabu I chiar reng mai hi awa han ne tak I inti fingin fin belle zel po itumani tiro ma chi itet mawang hian engang po in hanin chiar zaw ve thin buk ma la fang mir de jinga alian pol ba imule the chuang top nang ti in alo deu so le ta a an thu sui chu an pia lo ka chu an nu te ve chuan an lo sia a dafodilai nu chuan dafodilai hena chuan dafodila iwan saklo ve khatiang kha lal fa pa chung khum dan tur ani reng hleinem ti in alo khapa chuta chuan lal fa pavilion a po chu lo chung chuak vele in dafodilai hena chuan nang po hian isan na hi I chuang viawani tiro ma chemo nang ai chuan sanghong sei te po an fing jok de yang chu alo ti vele a lal fa pavilion anu lal nu chuan engting nge khatiang in mechia te jong khum the jok khatiang kha mechia te biak dan tur an reng hleinem ti in brilliant chu aron hau zui vele ngala chutia anu in aron hau tak vele chuan lal fa pavilion chu atum ta deu marmaya dafodilai nen chuan chian thatak ni in ni tin ingkom vereng thoma chi
an hanom duna piang chuan chutiang chuan anin nial buain anin chainom na tun reng mai thina machi hemini hi chuan defodilai chu anial ne thei talawa chuwang chuan alung nurin alung oi lo ru hle maya defodilai hena chuan defodila nangma aya katet bik awang hian min husitin min chainom na velna na man hi nuami tiviawani hitiro ole acha e tuna hian kakalbowanga nangma aya lian le sangzo kani theima chuan helai huna hian karon le to mi alawang ti in asoita a defodilai chuan handeu zo vel chu nuamati awang chuan alolanui chunzom chara machi achiam pa mel a hanen chuan atimai mai lawani ti ashethiam ve ta a chuwangin alau thong chana lalfa pa brilliant hena chuan kafia mai chelom chiampa chuan nangpo in iti tak lawang ti ro khonga in khoya ma kalbo suang che ti in angen talom loma machi lalfa pa brilliant chuan engtin ma alo chang let mi alawa alung oi lawani ti ria dak chungin defodilai chu akal san ta daya defodilai chuan la au chunzom zelin kalui lo sham turin alangena machi lalfa pa brilliant chuan athu chei chu longai poi modu lovin alo le du to mi alawa chuda chuan defodilai chu an chirin lungai le lungche emin achapta a au thom te le achap thom te an lo shat vele chuan lalnu le anu chu abula chuan an run tlan pheve ngal wata engwanga lungche ta ka chap nge ani le lalfa pa brilliant kha khoilama kaltum nge ni an hanzota defodilai chuan lungche ta ka lai ni develop chung chuan brilliant chuan keima nga asan ve ma chuan helai huna hian alo kir to don mi alo thu asuyani ti in alo changa lalnu chu alo nui deu hakaka enga tinge lunga ya ita du jok ichiampa chuan nangma ti mang annan chile ti thinrim nan che asoi mai ni chu lau thongin mangang du reng chu ati ve mai ni chu re lo te a alo kir le mang ti in alo nema machi brilliant chuan ati mai lawani ti defodilai chuan ashe chiang hli a chuwang chuan lalnu chuan chutiang chuan nema chi lalfa pa brilliant chuan engti kongma in aril ru chu athak don lawani ti asia a chuwangin amangangin alungai tak zetani ti chuan lai lo ni chuan defodilai in alo hlo thona nge chuan lalfa pa brilliant chu alo ho lo tange ya lal chuan sipai tele amirin ber te chu lalfa pa chu jong turin atir chuaka amai ro chu lalfa pa brilliant chu muntin renga zon ni ma se khoya ma chuan anjong huzau talawa kara lo liama thlameu alo ral nuwa po chuan achan chin sia turemo annu han chui tur tak nial po an she reng lawa chuwang chuan an beidong chanta a chutia lalfa pa ber chin sia lawa abo tak dai sia chuan lal thu thleng ro chun tu tur po anum don talawa defodilai po in chian kom tur anei to lawa alunga in ain chir hle boka enga tinge khatiang khan kalau chainom na reng thin mai le keima wangin hetiang thil hi alo thleng ta ni hi engtin nge kati ta kang le ti in lungche takin achapa lalfa pa brilliant akal bong nuwa chuan ama pindan chu achwa san tu ngai meu lawa akhuwa harin malngoi in ain sia a achiampa brilliant chu angai em renga bon lama ti han hoi thoven le hanin ti harde chu ape hlol si lawa wang chuan nileng ama pindana chuan ain khunga chuda chuan lalfa pa brilliant ang ni ve tumin le khabute achiar ve chanta a ama ero chu
a thei tu phan chua ve thin bok ma che lekhabu chu a chiar tam po le a ril ru a buai tel zok mai thina engma chu a shereng thei reng lawa hun engemaw chen nuwa phe chuan a beidon santa a ni khat chu in chunga tomreng chu anin tu em awangin huana a hankal chuak ve a chuda chuan pangpar lo thilek tu lo wai vek to mai hi awa muta a he pangpar chu adam chuak zodun lawa ang hle mai ati a chuti lai chuan huan en kol tu chu abula chuan arun kala chu pangpar wai vek to mai bula chuan run ching in he pangpar hi buai pui kalo tum me kani kaputa magic om tlem te mang hian kan khoyanga ti chuan alo thale mayang arun ti a defo dilai chuan oi mel vak lawa lo en chungin engtin mo eng magic chungchang e moi soile alo ti a wan en kol tu chuan magic thil chu moi i do ne chuan rei lo te nga phut angai ni ti in alo changa ti chuan akut chuan pangpar chu dim doi tak le dua takin a han song bol ta vela defo dilai po chuan chu pangpar alo that chua le the chu ring lovin magic chungchang te po oilem lo hle ma che huanin kol tu chu lo pui ve in chu pangpar huai thilek to mai chu tuite aron le ve ta a huanin kol tu chuan a chan puya wanga lom thu te lo shilin akuta po chuan magic thil ti theina aum ve nge thu te alo shila ma che chu nga shet angai thu le amit nge ya ala mo nge tur thu te alo shil tel boka defo dilai chuan huanin kol tu in a hne na athil soite chu tuna ri chuan ala she thiam lo hle maya ma che chumi nu hun engemaw chen nuwa chu pangpar chu engtin nge om tak zel ti entura avakal le chuan magdeu mai in chu pangpar chu moi takin alo parin alo nung sar to mai ni defo dilai chuan makti le lim tak chungin tuna chuan alo moin alo shisel mel ta hle mai ti in a han suya huanin kol tu po chuan ni e adikalom tuna chuan magic thil te chu i oi ve to em ti in alo zota ahma loka chu pangpar thilek tu tuna moi taka hanpar vuleta han ho chuan defo dilai chuan makati in chu pangpar moina chuan ajil ruwa lungai na te chu zoi in alo the ngil tir ta a lalfa pa briliana akal bota ka changa lim mel putu ngai reng lo khan tuna chuan mel him dakte alo pu vele tu in anuna chuan be se na tharte alo ne vele ta ni chuti lai chuan lalfa pa briliana po chu ram hnuaya pantu lamber po shilavin ama chau chuan ate kwa la engma e lo le in lawa hunre tak om do wang chuan tuna chuan atui lo halin aril te po alo cham ta hle maya chuba ka hunre tak ke a akal char do wang chuan ataksa zung te chu ana in a chau tu tak setani hun engemaw chen ram hnuaya chuan akal hnuwa chuan ram hnuai magdang dai zet mai mi tu ma mu tur omia lo na mun hi awathlenga makti le laudeu tak chunga a hoi kwal velai chuan ama chuna chuan maimum ril rung chi sang inpul moi em mai hi awa mu fu ta a helai hmuna hetiang maimum ril moi tak mai lo reng mai chu awan mak em ve pakhat mai po alani lo le ngal hetiang taka maimum ril moi hi tun mai in kala mungai lo reng ati a chu vele chuan khoi changa lo chuang nge ti ria lovin o hian engwangin nge chu mak iti em a heram hnuai hi keima ta nimia walom ti in arun soita a mi tu ma a mu mai lo wang chuan lalfa pa briliana chu makti taka han hoi kwal vel chungin tunge ni kabeng cheri chu ni em lo mu tunge tuna run chong kha ti in a han hoi kwal vel ruaya
chuta chuan ama chuan mi pakhat sang mai hi aron dinga lalfapa brilliant hena chuan keima mi charlung le kamole chuan engpo chu ni si engtin nge tuna hian nang ang lalfapa bal mai hi helai mun hi ilokal thlen the chu alo ti a lalfapa brilliant chuan lungai mel taka mi charlung le ka chu en chungin achunga thilthleng zongjong te chu a hilve taveka achian nu defudila in ate dawanga a musi chin thu te fiam thu tho na na ahman vo chin thu te defudilai aya lian zuk ani ma lo chuan anlal rama chuan engtikong ma a let le atung to reng lo thu te asoita a mi sarlung le ka chuan o ani mo i chan chen i han soita ka chuan a phur om don via wing ka shia i har sana chuan ke man chan pui the dan tur che ka shia ang ma se hun adu ve viau mai the kum hial po angai mai the ni tin lalfapa brilliant chu ashila lalfapa brilliant chuan ole chu poi ka ti mi alo engchen po nga ngai don ma che defodilai ayalian kani na turani don pho chuan engchen po nga kain huam ve kani ti in alo chang vata mi sarlung le ka chuan an pia dewa mai mum ril rong chi sang in pol moi tak mai chu ko kin sumi chunga chun zuang lutla ti chuan nang ma ron shwai tur chia kalaulan hun ilo ngak top mai don ania atia lalfapa brilliant chuan makti le lau thong deuh tak chung chuan chutiang chuan mo ka thi don ti in alo zota mi sarlung le ka chuan o ni e chu thil har san hle nem chulai muna chuan kalokal hun ilo ngak top mai don alum ti in alo changa lalfapa brilliant chuan makti in lau thong rilu viau ma che defodilai aya len wat chu anga hlel em awangin mi sarlung le kan ti tura asilang chuan ti ngal mai chu aduta a ti chuan chu mai mom ril rong chi sang in pol moi tak mai chunga chuan ajuang lut ve ta top maya mit khap kar le ka chuan mun moi le danglam jet maya hian alo reng to mai ni lalfapa brilliant chu chulai muna chuan makti takin han hoi kwal vela chulai mun chu mishing pa ngai te chen ve ngai reng lo na mun hi ani ti hanen mai po chuan asia reng maya chulai mun chu a specialin thileng kim mai chu magic thilang mai hi ani veka lalfapa brilliant chuan helai mun chu avan moi kher em ve o helai mun ang reng a mun nuam le moi hi englai ma in kalam hungai lo ti in han soi chuaka chuti lai chuan lalfapa brilliant an englai ma a ala hungai reng lo mishing te chen ko vela om ve ngai lo thil chi khat thlane hi abula chuan arun thloka lalfapa brilliant hena chuan chibaile siwang tuana rama kan lo lo ma che tunge ming min shil theyem arun ti a lalfapa brilliant chuan keima himu i kaming chu a kashitomia lo mai ti in alo changa chulai mun special tak mai a han thlen tak nuwa chuan ama ming tak ngial po chu a she chuak zo tatlat lo mai ni chu huna chuan in family siwang tuana komvel ti lo chu engthil ma antingai reng lo mai hi alo ni a anlal rama kha chuan lalfapa brilliant chu englai pu a lekha chiarin ain zir char reng mai thing kha ani a ma se helai huna ero hi chuan lekha chiar tur awom velawa chulai huna cheng mitin reng te chu an hlimin eng malung kham nei om pu in an lang lawa an zinga chuan reilo te a lalfapa brilliant pu chu lim takin a ve ta a an zinga te chuan in fiam ve in tuna chuan lekhabu angai na in achiar pe em thina ni ti po kha a she to lawa chu mai ba ka chuan achian kom ngei tak mai ma che ain hau pui reng thin defo dilai tak ngial po chu
a theng hil min der tu ni ni khat chu chulai mun suang to anarama chuan lal fapa brilliant chu ron jong turin mi sar lung le ka kha aron langve hlol maya lal fapa brilliant chu mun pakhata chuan lo omin lim takin alo in fiam vel me ka amel le apian phung vel te chu lo dang lam hle to ma che mi sar lung le ka chuan aron shengal chata e heu lal fapa te reu te mai kha tuna chuan tlangwa lian pui mai eloni to ni hi alo re ve ta e matin ni aron ti a lal fapa brilliant chuan engjung chang e moi sui le reipo alani lem lo kha ni ni kalta maya kanin moni lom ni ti in alo zota mi sar lung le ka chu lo ni hakhakin lal fapa brilliant ne na chuan chu isha dan ani tak takem ni kanin mu chang khan kumnga ve der to lom chu ishelo tak ti na ni mo ti in alo changa lal fapa brilliant chuan hilai hmuna hian kumnga ka to mu awa han mak em ve alo ti a mi sar lung le ka chuan o ni e kumnga I to lom chu wangin tu na chuan nangma ni lal rama ilet le a hun to ni ti a lo soin chulai hmuna chang chuan lal fapa brilliant chu anma ni lal rama chuan ada let le ta a mit khap kar le ka chuan lal fapa brilliant chu huan moi em maya hian alo le der to mai ni chutia an lal rama da le a han ni le ve le chuan lal fapa brilliant chuan ama a alo theng hil vek to thil te chu awa in alo shele ta veka achia nu defo dilai ne na anin dia lai te chu ami thla chuan lo langin defo dilai ai lian jok ni adwa wanga an lal ram achwa san lai te chu ami thla chuan alo lang ta wara chu dilai chuan alam pana nula mel thatak mai local chu awa mozui ta boka chu nula chu mel tha ati mawang chuan engdang ma ngai tua thei to lovin alo en chara chu nula po chu alam pan chuan rongkal ve jelin in ma chuna an han din tun ta ka chuan an in she chuak dun ta ngala an pani chuan an ming ve a in ko tunin lim takin an in kwa ta vonga an thum chu lo sia in an nu te ve pu in chulai mun chu chople chilin an ron thleng zui ve ngala lal fapa brilliant chu akal tira aum da nen chuan tuna chuan a mel le apian phung te lo dang lam na sa hle to ma che lanu chuan alo shengal chata lim taka lo kwa chungin ka fapa kalongai to ti mai che sin enga tinge engma min shil ma salawa min kalbo san da ya ma che tuna chuan tlangwa lian tak iloni to ni hi ti in lim takin alo be mola defo dilai nu po chuan engtin nge khatiang em khan ilo len the tak ti in alo zot ve boka defo dilai po chuan khang kum chung jong khan khoilai hmuna nge I bo chara mi tin rengin na satakin an jong che a ma che khoyama mu tur hi chi lo ti in alo zot ve boka lal fapa brilliant chuan ram hnuai mak tak mai a thlena mi sar lung le ka a mu tang chuan an ne na chuan soi chanin chuang tu na rama kumre tak mai aum thu te chu a soi ta veka defo dilai le an nu te panhe chuan a thu soi chu makti le ngai nom ti mel takin an lo ngai thla thapa defo dilai nu chuan thon thu ngai nom le lim tak mai ni chu alo ti a lanu po chuan ni e a tha e eng po chu ni che dam takai lo let le hi kan lo min kan hlim tak se tani chuan ka fapa email le ipian phung mai ba ka imi cha te po tuna chuan alo in thlak dang lam vek tu ni in ka sia email mu nuam ka ti tak se tani ati a lal fapa brilliant chuan ni e adi ka lom kanu tuna chuan mi hlim thei tak mai kani tu ni tia anu chu lo changin an ne na chuan fiam thu te a han tho zui ngala
defo dilai le anu te pahnih chuan lalfa par briliana kong tin renga arunin thlak danglam ta em mai chu mak anti in an hlim tlang hle hloma lalfa par briliana chu han hoi kwal velin he huan mawi em mai hi tu da nge ni ka kalma khan he tiang taka huan mawi hi a umani ti pu ka shimya lo ti in a han zota defo dilai chuan keima huan ani hi chuan a chunga pangpar chi sang sang te le thingbuk mawi tak tak mai te pu hi keima chin le ka phun ve kan ni ikal bo nuwa khan kalungai ema ni tin pindana inkhungin nangma angni ve tumin nasatakin lekha te kachiara ma si nasataka katum chungpu in kangai tuana engma kadare theilawa keima awanga ikal bo ta kha siom ka thi in englai ma in kain thiam thengai lawa khungai in min ngai dam sha mang che ati a lalfa par briliana chuan kepu kumrei ta ka kalbo san char char che wangin kain thiam lo ve thawalum ka thin arim ma in ka do thelawa nangma anga len ve wat katuma ma che changlian tur chuan kumtam tak nga alongai ve reng mai si chumai ba ka chuan kan taksa mai ba ka kanjil ru pu in puitin lam alopan ve zel te achula mi thajok ni tura kan lo in zer zel hi apui mo ni chuan defodila nangpu tuna chuan mi thale taimatak mai eloni ta ni hi nangma thena zona chuan elo fingin I chuanom tak zedani ke chuan nangmang hian hetiang taka huan mo hi kachiam puitling ve thein ka ring reng hlei nem ke pu in inhena khan ifin tok lo thu te voi engemaw zat ka lo soi thina ke pu hian engai damna kamumo ve thawani alo ti a defo dilai chuan lalfa par briliana thu choi chu ngun takin alo ngai thla a ahlim ema tuna chuan an pahnih chuan thil tam tak an lo zir chuak ta ve a meeting hian keima ni zon thawa theina te danglam bik na te kan neya chu wangin tu ma hi in hmusit tur le in deu so tur kanom lawa keima nia theina umte pho chuak thei tura taimak le tumru hi thil poimo ber alo ni zo kani ti te an lo sheve ta ni ti chuan defo dilai le lalfa par briliana te chu chian dun in ko ngei tak mai ni chun zom zelin an tam chung hun chu hlim takin an mang dun ta zelani ole ka thon thu choi lo ngai thatu te in wa in lom thu ka shil non le chewa chuan lo langai thla chun som le zel tur pu in ka han sum le ngal chewani e tuna chuan pathian thui lo ngai thlang u cha hla bung thumna chang somni panhina changa somni panga na thleng hi kan chiarange ti bo ralak omlo hi lalpa zangai na aloni alai na na te chu akangai lawa wangin athar zel thin tuk tinin irin omna aro puye lalpa chu kachan pualani kanun na in ati a chu wangin ama chu ka be seyang lalpa chu ama ngak tu te tan acha a ama zong tu te tan chuan lalpa chandam na be seya nga veng chu acha ni